Tun tum kan video ah hian Mizo lo zawh kan thlir ho dawn a, lo kan zawh hi Pu Malsawmtluanga lo chhiat khua a mi a ni a, thlalak hlimawm tak tak te leh kan lo zawh dan te kan thlir ho dawn a ni a, tun tumah hian. Ka comment naah hian ka lo tawng muang deuh emaw ka lo tawng rang deuh a nih pawhin min lo hrethiam turin kan ngen hmasa duh cheu a thlirtute. Hei Zofate Zoram apiang leh Seilian te chuan Mizo hlo thlawh hma lak kawngah ni hlimawm ber pakhat lo zawh ni nawm leh hlimawm thin zia chu kan hre vekin a rinawm a. Kan khawsak dan leh kan thlawh hma lak dan lo danglam zel avangin tun hma ang takin lo zawh ni siam remchang lo zawnga hnathawk kan tam ta hlawm nen lo nei te pawhin lo zawh hi an hmang kher ta lo a ni. Tunlai hian kan thar thawh leh ta deuh nge lo zawh sawi rik a awm leh ta deuh bawk a, lo zawh ni chu engtia hman thin nge a nih reng kan sawi dawn a ni. Hengah hian kan sawiah hian a chip chiar tak tak kha kan luhkhung hman dawn lo va, lo lo nei mite chuan chapchar awl len kan hman hnuah kawl an chhuak chhiar a, hah thi kul a. Bari bo derin kangvar hna, thlamsak, mangkhawh, thlai chi thlak, buh tuh te kan zawh hnu a hlo thlawh tan a ni a, chu chu hnuh lak tih a ni. Hlo thlawh lai hian nula leh tlangval te an inlawm ho a, an hlim thei hle thin. Hlo thlawh chak nih hi tlangval te inelna ber pakhat a nih avangin nitin mai hian lu lam leh mawng lam hre lo khawpin an tang fur tluan thak thin a ni ber. Chutiang chuan lo zawh ni hi chutiang chuan lo zawh ni hi a ti hlu leh zual a ni. Chutianga hah taka hna kan thawh thin avang chuan kan lo lam hna te kan thawh thin avang chuan lo zawh ni lo thlawh atana kan ni hnung ber hi chu intlang lo nei mite Mizo te hi chuan kan hlut hle thin a ni. A tlangpui thuin lo hi fur chhungin vawi thum tal thlawh chhuah a ni thin a, thawk thei deuh te chuan vawi li vawi nga lai pawh an thlo chhuak bawk thin a ni. Buh tuh zawhah vawi khat thlawh chhuahna hi hnuhpui a ni a, vawi hnih na hi hnuh hram, vawi thumna a thual, vawi lihna a thial, an la thlawh leh zel chuan a cheng cheng te an tia, a thet thet a mai mai te an ti a ni. Vawi ngaina atang hi chuan hnuh hming hi phuah chawp deuh a ni tawh a, a hming vuah dan a inang lo nual thei tawh ang. Kha kha kan Mizo lo nei a, ih kan hlo thlawh a, a hming ih te an ni a, kha kha kan lo chhinchhiah theih chuan a tha ngawt ang. Hetiang hian fur chhiat zual hnim ṭiah leh than chak hun chhung zawng chu inthlah dah hauh lovin thlawh ṭhin a ni a, kan buh hmun te Chutiang chuanin kan thlo thin a ni. August thla atang chuan khua a lo tui hul ta deuh a, khaw tha leh nisa a lo tam tawh deuh a, hnimin zik thar an chhuah chak tawh lo va, lo thlawh pawh a fai rei ta deuh a, buh buh inchang an rawn nei tan a, tihpiah palh a pawi thei ta viau a ni. Heng hunah hi chuan hlo thlawh dim pawh a lo ngai em em a tawh a, chumi ni vang chuan hlo thlo thiam tak nih te pawh a ngai a ni. September thla a det chhoh phei chuan buh a lo rai tan tawh nen dim a lo tul hle tawh a, hlo thlova tih chet bawrh bawrh tawh loh a tha ber thin a ni. Chuvanga hlo hi ih aw lo kan thlawh thin kha zawh a lo tul ta a, thlawh chhunzawm zel chi kha a ni tawh lem lo a ni. Mizo lo neia hun hlimawm ber lai, buhseng hun nghak tura favang hun nuam tak hmang tawh tura hlo thlawh ni hnuhnung ber leh a hmawr bawk nan lo zawh ni hlimawm tak hi hman thin a ni a. Hemi niah hian lo zawh ni hi chuan a hlim thei ang berin an hmang thin a ni kan pi pute pawh khan. Tunlaiah pawh chutiang ang entawn chuanin lo hi kan la zo thin a kan la zo a hei ah tun hma te kha chuanin lo zawh ni hi an ngai pawimawh thin em em a he hlo ih thlawh ni hnuhnung ber turah hi chuanin ah a nunau a feh thei zawng zawng te chutiang ang chuan an feh thin a tin lawm te an ruai a. Ih hemi niah hian an lawm te kha an sawm tel thin a. Tichuan chu mai bakah heng chhungkhat laina te an insawm khawm a u leh nau te tih khanin lo zawh ni ah hi chuan ar te keng liamin a nei deuh te phei chuan vawk te an talh a chutiang chuan ih khami ni ah kha chuan hmeh tha tha tak tak te kha an hmeh thin a ni. Lo zawh ni ah hianin hlo thlawh tur hi tam an dah ngai lo va chumi ni vang chuanin hlo thlawh tur hnathawh tur awm mumal loh ni a nih vang khan hlim takin an hmang thin a a thei a thei thei kha an lo lam a chutiang chuanin a ri thei zawng zawng kha tiang khan an lo khawng ri thin a ni keini pawn kan hriat phak ve chinah chuanin ah heng an lo zawh danah hian kan pi pu te lo zawh dan kal hmang kha ih kan nu leh pa te pawh khan an lo la chhawm tel ve a kan hre ve deuh thuak hman a chungah chuanin ah ri thei zawng zawng hi an khawng thin a lo zawh ni hian khuang hi an keng tel ngei ngei bawk thin a tin ah dar mang tih te belthleng tih te ih eng nge mau ben thek kan han tih ang chi te leh eh khuang te kha ti khan an lo khawng ri a chuan hlo an thlawh khanin a lo an lo ti hlim eng nge ih tun hma kha chuan joker kan ti mai thin a khatiang ang khan lo ti hlim tu tur kha an insiam thin a tiang chuan hei tunah pawh hei hian a ti hlim mek a a lo ti tang a ni. Ah heng tiang ang hianin ih kan pi leh pu te pawh khan khuang te a ri thei zawng zawng kha an lo khawng ri thin a tiang ang chuanin ih lo zawh ni hi hlim leh lawm takin ih an hmang thin a tin kan ih mizo pi pu te kha an ngai hlu bawk a ni chutiang chuan hei tunlai thangthar te pawn kan han ching thar leh deuh a lo zawh hrim hrim tur atan te pawh lo nei ih. Chak phah te pawh kan lo awm ve zel a, a lawmawm khawp mai a. Lo neih hi Mizo te thinlungah hian a thi tak tak thei lo a, Nepali ho ina ih bawng vulh an rilrua a thi thei lo ang hianin keini pawh kan Mizo rilruah hian lo neih thintlang lo neih hi a thi thei tak tak bik lo ni te pawhin a hriat a ni. Chutiang chuan tun tumah pawh hian hei Pu Sawma lo hi kan han zo a. A hlimawm khawp mai a, a nuam pawh kan ti a, tel ho zawng zawng hian hlim leh lawm takin nuam ti takin ih kan hmang tlang a ni a. Tichuanin heng lo zawh ni ah hian eh eng nge kan a feh ho te khanin thlai chi te an aw thlai te an lo zawng thin a tikhan thlai an lo zawng a ih Ahh tunah pawhin hei thlai zawng lai kan en mek a tiang hian behlawi tuna mi hian behlawi an sik mek a ni heng ho hian behlawi an sik mek a hmeichhia feh te an ni a tihian heng hi ahh a feh te a thei thei khan chawhmeh nei lo te ang chi te khan an inhawn tir thin a ni hei vawiin ni ah pawh chutiang chuan khang ho khan chawhmeh ih hawn duh kha ahh an. Tihian an hawn mai zel a hemi ni ah hi chuanin ah lo lamah tikhan an vak a ih eng nge chawhmeh awm ang ang kha ih an la thin a tichuanin hemi ni ah hi chuan a neitute pawn phal zau takin ih rilru inhawng takin an lo va thlai anga kha eng nge an ui lo a ni hei vawiin ni ah pawhin chutiang ang chuanin ih thlai an han la a tikhan haw dawnah a duh duh ten ih an hawn a ni tichuan. Mizo lo neihah hian thlam hi a pawimawh khawp mai a thlam nuam te hi sak a ngai a a chhan chu kum tluan a kan awm in ai hianin kan awm tam zawk mah mah a ni hei tunah hian a neitu pa kan hmu mek a ni hianin hei ah thlai te a lawr ve niin eh a hriat hei a ipte puiah a khung mek a ani hi a fak awm khawp mai a ah lo hi ka nei peih tawh lo mahni ih ka in kan inchawm zo chhungkua pawh eh kan inchawm zo kan inchawm zo tawh lo mawle lo eh tho kher lo hian lo nei kher lo hian tih pawh ni sela chutiang chuan chhungkua ih awm thei an ni amaherawh chu ani pawh hi intodelh pa intodelh duh mi a ni a. Tiang hian buh hmun te sawhthing hmun te a nei a vawiin ni ah ih kan han zo ih kha a ni a hun hlimawm tak an han hmang a a nuam khawp mai a ih hlimawm tak a ni hei tunah hian maipawl kan hmu mek a maipawl te hi eh mizo ten thingtlang lo neih ah hianin kan ching tel ngei ngei thin a maipawl hi a hlu em em a vawk chaw ah a tha bawk a chawhmeh ah a tha bawk a. Tin, damdawi atan ih kaw tha lo damdawiah hian kan pi leh pu ten an lo hmang nasa thin em em a, hei tun thleng pawn ih kan hmang nasa thin a ni. Hei tunah hian Pu Malsawma hianin ih eng nge khawimu aw ni lo umm eng nge hetiang hi aw kan sawi mai dawn a kan theihnghilh tlat chu le aw khaw kan hmu maiin a rinawm a ih a lo man khawm teuh mai a hei a tam khawp mai a hming ka theihnghilh hlauh mai min lo hrethiam teh u thlir tu ten tiang ang hi eng nge mizo lo neih ah hianin lo ah hian an lo tam em em thin hi a ni tin hei tunah hianin vaimim thar tlai tur pu sawma hian a lo ching tel bawk a tihian mai an te pawh an la nei tha khawp mai a hei mai an hi thar a har tawh em em mai a a eng duh em em mai a a eng hianin ih thingtlang lo nei tute min ti buai khawp mai a ani hi chu hei a mai an hi la tha khawp mai a a vaimim pawh thar tlai tur a lo tu hi a tha khawp mai ih thlai pawh ih a nei chi kim ve khawp mai a tiang chu a ni a hei tunah pawh hianin kan hmuh lai mek hi bawrhsaiabe a chi a ni tawh a hei ah rannung sen hi kan hmu in ka ring a hei hi an bawm ngei ngei a ni ih bawrhsaiabe hi an bawm ngei ngei a ni tihian bawrhsaiabe hi a chi ten an la a nakumah ih hlo eng nge lo vah leh hunah te khan an ching leh thin a ni tihian hei tuna kan hmuh lai mek te pawh hi thlai vek kha a ni a karah buh karah tiang khan chin thin a ni heng te pawh hi hmarcha pui a ni tihian lo zawh ni ah hianin kan sawi tawh angin hlim leh lawm takin an hmang thin a keini pawh hi vawiin ni ah hianin kan hmang nuam khawp mai a thlamah te kan lam luih luih a tin thlawh hmaah te pawh ah tikhanin kan lam a he tun angah chuanin hei a lo changkang ve deuh tawh a khawvel te lo changkang ve deuh tawh a tun hma te kha chuanin a ri thei zawng zawng kha khawn rik thin a ni kan han tih tawh kha tiang kha a ni a tunah chuan woofer ih kan play a zai thiam tak tak te kan in awih tir a khatiang khanin hun kan hmang ih a ni vawiin ni ah pawhin chutiang chuan hun kan hmang a ni tuna kan hmuh lai mek hi bawkbawn a ni a bawkbawn hi tihian aw sam tawk te bawkbawn te khatiang ang kha ihh buh karah hian kan ching thin a tihianin a awm ang ang hi vawiin ni angah chuan an la a ni tihianin tuna kan hmuh lai mek hi mai an a ni a ih a then te chu lo rah tawh a hei helai pawh hi a eng te chuan a kap ve tan tawh a nih hi tiang heng mai thar ang ho hi a then hi a tawih duh em em a tun ang huna thar hi ih a tawih duh em em bik a amaherawhchu tuna hei an zam darh a a sen leh a tiang ang chi hi chu ih fur ten a lo nang tawh lo bawk nen ah a tawih duh vak tawh lo a tiang chu a ni hei tuna kan hmuh lai mek hi ih talhkuang a ni a ih talhkuang hi mizo pipu te rilru ah hian a pawimawh em em a thinlungah a tla na em em a ni lo neih hun ah khan khatiang khan lo neih ih ban dawnah te haw dawnah te kal tan tir ten an khawng ri thin a an feh a ni tih a ih ri tena an hriat theih na tur te khan tikhan an khawng ri thin a ni en a chin a ka theihnghilh kha ka hre chhuak leh rammung a ni rammung ih khatiang ang kha mizo lo neih ah hian tam thin em em a tikhanin vawiin pakhat lo man khawm a ni tihian thlam ah hlim leh lawm takin ah kan lam luih luih a a nuam khawp mai a vawiin ni ah hian hei khuang kumar sawman vawiin ni ah hian a awrh nileng thak a ni hianin hei an lam thlam hi chum chim mai pawh a hlauhawm a ni an hlam nasa lutuk a hei ah theih ang angin an hu hi rui rui a hianin ih an lam hle a ni a neitupa pawh hei a lam lauh lauh mai a. A then te hi chuan an ti mah mah deuh em an tum chhe mai ang tih te pawh kha a hlauhawm a an tum nasa hle a ni thlam pawh hi mahse thlam hi a lo sa rim rinawm a niang chutiang angin an tum chhe mai bik lo va amaherawh chu thlam hi chuanin a tuar ve hle chuan a rinawm an tum nasa em mai tihianin hlim takin vawiin ni hi ih hemi lo zawh pawh hi an hmang a ni hmun dang dang atangin an rawn hmanpui bawk a. An mi sawm ang te hian lo kal kim thei lo zawk a Winia sawm ang khan lo kal kim thei lo khawpui ih aw Aizawl lam mite an sawm a lo kal an awm rualin ih an sawm te kha an lo kal kim lo nasa a ni. Sailam lam atang te pawn he hun hi an rawn hmanpui a ni. Hian a then chu lam tur te an inkar ngawng ngawng a, an lam nghawl nghawl hlawm a ni. Hei hi Pu Ruatliana a ni a lo hawi mek hi helai mi hi Pu Ruatsinga a ni thung a an in ang khawp mai phir an ni an ni hi hei hi a lo hmasa ber hi Pu Pu Nunzira a ni a Pu Vala a ni hi Horti lama thawk a ni a Horti Vala kan ti mai a a hnung a mi chiah hi hei kawr dum ha hi Pu Sawma a lo neitu chu a ni. Pu Ruatliana hi a hlim fal khawp mai a khulaia phone khawih mial mial khaw pu zara a ni. Malsawma pawh a hlim hle a ni. Tihian ah kan lo hi ah thlai pawh tha lo buh pawh tha lo lai hi an mark an ma thin a tlang kawng a nih chuan kha an mark tawh pawh kha ni sela tlang kawng bul hi chu a thlawh hma enkawl tu te hian an sam fai vek thin a chutiang ang chuanin eh pu sawma pawh hian vawiin hian a sam fai vek a ni a bulah a mark tawh na bul ami kawng kal kha chu a tihfai ama kutah ih a dah tawp a kha kha kan mizo pi pu te pawn an lo tih dan a ni a ih tlang kawng hi an zah em em thin a ni kan pi pu te pawn chutiang chuan pu sawma pawh hian tlang kawng a zah zia kha kan hmu theiin a rinawm a tikhan sam fai vek a ni. Chuan hei Pu Sawma lo chu ti hian a pum ang a lang thei ang ang chu kan thlalakna atang hianin a lang kim deuh vek a amaherawhchu a hei mual ruam hnih a awm ta a ruam hnih ah piah zawk ruam piah zawk ah hianin thuk tak kha ah a zuk enge thlai chinna kha a la awm bawk a a nei zau khawp mai a Mizo pa ina tin hnih hmun ehh tin khat leh chanve hmun kan han tih ang vel te hi chu a ni daih a ni. A buh hi a to tha lutuk lo nangin a hrisel tha em em mai a a to chhun hi chu hrisel tha em em mai a tin hei an lo hi a khua atang hian a hla lo va kilometer chanve vel bawr lek a ni a. Eh kawngpui in a pawh vek a ah kawngpui atanga hnai te a ni ni pawh hi a lo neihna hi a nuam em em a ni. Kan Mizo pi pu te pawh khanin lo zawh ni hi hlim leh lawm takin an lo hmang thin a naupang nen nunau tar ah kal thei ang chi ang zawng zawng te lo thleng zo ang chi ang kha chu an inhruai vek a tin lo thleng zo lo tur ang chi ang pawh naupang ih nunau te hi an puah a tiang ang khanin eh nu te nen hlim takin an kal thin a tichuanin lo zawh hi hemi ni ah hianin nichin kan sawi tawh ang khanin thlawh tur hi an dah zau lutuk ngai lo va eh an nei tam ngai lo a ni ah tikhan an duh duhna hmunah vauah te an vak a ih lui bula lo nei te phei chuanin lui lui bulah te khan aw luiah te khan an zuk inbual a tikhan ih eng nge chhun chaw an fak hma kha chu tikhan an leng thin a keini erawh chu hei thlamah te rawngbawlna te a lo remchang lo deuh bawk nen ih hawlna hnai a nih avang khan ih in lamah keini chuanin ih chaw te kan ei a chutiang ang chuan hun kan hmang a a hlimawm hle a ni. Tihian tunah keini pawh hi kan hlo thlawh te kan zo tawh a eh tiang chuanin aw thlamah kan chawl mek a hlo hi thlawh loh kan la nei a chu chu kan hlo leh dawn a nakinah a video te pawh kan rawn ti lang leh dawn a ni tihianin kan hmeichhe ho te chuan thlai an la vai ngat ngat a thlai hi an zawng khawm nual tawh a tunah pawh pyramid hian mai mai a khai tang tang bawk a. A ipte puiah puar awkin chawhmeh a ak tawh bawk a ni. Thingtlang lo nei mi ih lo ni tawh lo ni ve tawh thin te chuan in lung a tih len ve ngei pawh a rinawm a lawm lo nei a bialnu bialpa te eh lo nei tawh thin te chuanin ih khang kha in ngaihtuah chhuakin a rinawm a heng hlimawm zia thin te mizo. Rilrua a lo hlimawm ve thin zia te kan hriat chhuah kha a rinawm a ni. Tin, hei eh tun hma chuan lo kha. Ahh lo kawng hi a inang lo thluah thin a chhawl inthuai nan te ih tlang sam hnah te an hmang a a then chuan pangpar ih te an hmang a a then chuanin fanghma te khatiang khan a inchhawl thuai thin a chutiang ang chuan hun an hmang thin a ni. Hei hi feh kawng a ni a feh kawng pawh a fai tha khawp mai a tihianin feh kawng hi ahh tun hma kan pi leh pu te pawh khan an lo ngai pawimawh em em thin a kawngpui ih tunlai zip road kan han tih ang tiat ang te hian hmun thenkhatah chuan an lai hawk thin a ni ih a chhan chu ahh tikhianin kumin anga lo lo nei ta se ih kum sarih kum riat tih te kum sawm kan ti tiang danah te khan an neih leh thin avang khan khang kawng tur rin reng tur kha kawng hi an lo sial lawk thin a ni. Mahni thian dun pawh hi an inzui rawt a tihianin kawk kual an duh duh hi an sawi a tiang ang chuanin vawiin ni hi an hmang a hlimawm an ti hle a ni anni pawh hian. Tunah hian an ni pawh hi an chawl mek a tunah hian thingpui te an in a tihianin thingpui inchawlh te an hmang a ni eh kan khua thiak khua pawh a lo lang tel a nih hi thiak khua hmun thenkhat kan thlir mek a hemi lang lo ruam lamah hianin bangla veng eh kan tih kha. a awm bawk a tuna kan thlir lai mek te hi chu a bangla veng thenkhat te kha an ni tel a ni tunah hian hei a feh zawng zawng eh kha kan ni a lo thlawh tur tlem kan la nei a chu chu thlo leh turin a inruahman mek a ni hei kan khuangpu pawh a lo phei leh char char tawh a tikhan khuang in a lo vaw hawt dawn a ni tikhan talhkhuang eh talhkuang te hi an hlap. a ti hianin hei a talhkuang hlap tur te pawh an insiam rem mek a ni buh hi a tha khawp mai a a vual tup tawh a ni buh hi an vui ve nial tawh a an ni hi lo hi a zo tlai pawl an ni tawh a hriak khuaah hian lo ahh zo tur te hi chuan an zo deuh nual tawh hlawm a keini pawh hian lo zawhna te pawh. Kan siam a hemi ka channel ah pawh hian ka rawn dah chhuah tawh kha lo thlir ve leh ula khang te kha lo thlir min lo thlir chak ve leh turin kan ngen duh cheu a lo zawh hi a hlimawm a vawinia kan zawh te pawh hi a hlimawm khawp a ni heti hianin an intlar put a ahh chuan an lam a ti hianin an sawi tawh ang khanin eh woofer te tikhan kan in awih tir a ah then an lo a thenin an lo zai pui bawk a a tiang ang chuan hun kan hmang a ni. Tunah pawh an lam su dul dul hlawm mai a buh karah te hian hetiang a han lam hian buh te hi a chhe duh awm te kan han ti thin a a mak ve khawp mai tiangah hian buh hi a lo chhe lem lutuk miah lo mai a an lam chiamah pawh hian buh hi kan lo chil chhe mawh khawp a ni chuan hei vawinia pawh tihian lo thlawh pahin an lam bawk a hian an lo chhuak kawng an lo chhuak chho leh mek a tunah hian kawngah hian an lam leh dawn a nih hmel hei an inpuahchah mek lam turin a then te chu an lo lam nghawng nghawng tawh a lo an la thlo bawk a a khilai khi chuan an bei hawt tan khawp mai a helai chuan lo an la thlo a e talhkuang vuah pawh an rawn bei hawt khawp mai. An lam ta tihian a theih hun hunah hian an lam a vawiin niah pawhin ah an lam nasa a ni kan pi leh pu te pawh kha tiang ang hian lo an lo zo thin a mizo lo zawh dik tak anga kha kan han a then a theih theih ang chinah chuan kan han eh ti lang a tihian ah. Vawinia pawh hianin an lam theih hun hunah hi chuan kan lam deuh reng mai a ni a nuam khawp a ni vawinia hian hian buh hmun chu ah zawhna tura lo dah chu an thlo zo a. Hian sawhthing hmun hi a nei zau bawk a sawhthing hmun hi kan zo tel dawn bawk a sawhthing hmun zo turin a inruahman leh mek a a sawhthing lah hi an tha em em khawp a a sawhthing hmun tha tak a ni a tak dawn tih kha hriat reng mai a vual tup mai a hei han en reng reng hianin a vual tup mai a ni umm kan khuangpu pawh va hawt tha khawp mai a an va hawt dun a ni an ni hian hian. Eee khai vawiin tluka hun hlimawm hi awm tam lo khawp a ni hetiang ang hah thi kulin kum tluanin hna kan han thawk a hetiang ang hlim hi chu a phu ve a ni tunah hian a sawhthing hmun hi a fai tha khawp mai a. An rawn hlo ve hrim hrim dawn a ni. An thlo a tihianin a then an lo lam pah bawk a tihianin an thlo a thlawh pawh hi an thlo mang lutuk lo a ni an ti kual vel mai mai tawh a ni tiang hianin hei hi kan pi leh pu te pawh khanin an sawi kher lo nang e an eng nge buh ih tha te. Ih khatiang ang malsawmna an dawn a kha ih a hlimawm em em a kha kha a hmunah hian an va lan tir ve a nih in ka rin a rinawm a tiang ang rilru te pawh chu a lo ni ve maithei a ni tunah pawh hian hei sawhthing tak tak kha ah a lawmawm si a hianin ih lo zawh ni ah te eh hmangin an thlai hmunah te hlimna kha an va chenpui a ni thlai thlai te kha an va eng nge ih thlai hmaah khanin hlim takin hun an va hmang a thlai tan pawh hian a hlim awm duh ngawt ang an chhia va lawh vak vak ai chuanin hetia hlim tak maia kar vel han awm kha chu ah Ni pawh thlai lampang pawh hi an lawm ve khawp chuan a rinawm a ni. Tihian an lam nghawl nghawl reng mai ni vawiin ni chu. Pangpar hmun an thlo leh mek a ni. Lo te kan hlo zo tawh bawk a ti hian in lama haw turin kan inruahman tan a ti hian thlamah te kan han lut khawm leh a thlamah hian thlai te an insem a in lama haw turin an inruahman chho mek a ni tihian nichina kan sawi tawh ang khan ahh hlo thlawh hi a hun hnuhnung ber a nih tawh avang hian ah tihianin hun hemi bakah hi chu hlo thlawh kha a awm tawh dawn lem lo a thlai hmun han thlawh leh. zeuh bak hi chu hlo thlawh buh hmunah chuan a awm tawh dawn lo a ni. Tichuan tunah hian hei haw turin a inruahman mek a, in lamah chaw te kan ei ang a, tiang chuan vawiin ni chu kan hmang eh hun chu kan hmang zo dawn chu a ni mai a, tihian kan zawh hnu hian helaiah hianin khuai ngalfek bu a lo awm a tihianin ngalfek hi kua te an nei a tihian an vung tur thin a ni hei chuan ka hlau khawp mai a an lian si a min seh kha ka hlau khawp mai a seh hi na khawp mai tih ka hlau a ni vawiin ni ah pawh hian in chu kan thleng ta a tihianin ah sa tui hnai tak mai. Min lo chhawp a, chaw te duh tawkin kan ei a, eng chuan hun kan han hmang a ni a, a nuam khawp mai a, aaa vawinia sa kan hmeh ang em em a, chaw ka ei hnem hi a la awm lo a ni, midang pawh hian an ei hnem ve hlawm khawp mai a, hianin in lamah hun hlimawm tak chaw hlui te kan kil. Zawh tawh hnuin ahh vawiin ni kan hman chu an lo zo ta a ni. Thlirtu zawng zawng te he video min lo thlir sak avangin a lawmawm hle mai a lawm thu kan sawi a ni. Kan video rawn dah eh te min lo thlir sak zel ula rawn dah leh tur te pawh kan rawn ngaihtuah zel ang a hemi ah hianin he channel ah hian in lo thlir a zel dawn nia lo zawh te pawh kan rawn la dah leh maithei a ni tin thil chi hrang hrang video chi hrang hrang hi an rawn dah zut zut dawn a ni tih kha min lo hriat sak ula min lo thlir sak leh zel turin thlir tute kan in ngen tak meuh meuh a ni e. An tha vek ule.